India ram scientist te chuan tun hrilen tho hnina mawhphurtu ber an puang chuak tila adik berang sarkarin science lama beng Varte ta na din chuan March thlatira khan India rama hrilen tho hnina in buak khuar mek ti sarkar an hril to nin an soi he thu hre hian sarkar chuan malak na mu mal anei du lova hridar lo na tan in khar khip na lam angai sak du talova BJP le Eptu party te chu in thana an boi suaw lo nei tu lungoi lo te chu Delhi khodai fema antlim mur mai boka scientist ten vau khana an chua tanga thlakhat nuwa chuan kan heti zota ne scientist te hi tun hrileng vilzui tu turadin Indian SARS-CoV-2 Genetics Consortium isakok tenia sarkar ho tu lok tak tenen an thu khom thinin until mu chuate chu Prime Minister hneh na an hril chhong le thina he forum hi sarkarin kumsang ni le som ni December thla a adin khaniin an hna ber chu hripui in siam danglam mihring hrisel na ta na lau om aron chuak theiem ti hi ne chumi tur chuan in sakok te hian National Laboratory somvel chu hri in siam danglam le danglam lo zirchian na tan an hmangthin February thla khan Bengal variant tanti mai chu an mu chuak tin soya chu Health Ministry nuaya National Center for Disease and Control hnena March ni som khan an hril towa he hri in siam danglam hian India ram chu atuam thua yang ti hlau om anti NCDC hian Indian Health Ministry hnena an hril velea hrileng tho hni na chu na zokin athok thei ti chu Health Ministry lamin an hai to lo in sagok hian Health Ministry thu chua tur te po an duang lok veka chuta chuan tu na hri in siam danglam hi mihring timura abe na laya adang lam nin an soya Maharashtra borvela hri in siam danglam hi atam zual tin an zia kane chu hri thar ti mai tur chu timura alu tol samin kan taksa a natna do pol bum dan athiam tariawa ngai event zui ngai takani anti March ni somni palia Health Ministry chuan thu chua an siama ngai venzual ngai tiaro hi chu an thai lang du talova inen digna le in khung ran na lama hridau tur hian mala kani antia nikhata hrikai za chu makta duai ni don lai te anen dikman scientist te hian mipui pun khom le adang khuwa khir chu India rama kalpui ni se andua ma se chu rotna chuan ngai poimo a hlowak talo thuron petu ania kalphung duang tu anilo in sakoka scientist te chuan policy te chu finfiana hmanga siam thin ania kan policy duang tu te hian science chu finfiana tan an hmang chi alo ni na lang keni chuan science atanga kan thil mu chua hril chau kan ti theya chuta chuan kan theina top policy duan chu sarkar lam chana niye antia thu chua tur duan lo kha cabinet secretary Rajiv Gauba hneh na an thlen nge ani hian Prime Minister hneh na thu a hlan chhong le tur ania Prime Minister do kan athlengem ti ro chu finfia thei ani lo thung April ni khata chuan hrikai chu alet li velin an pung to a mase sarkar lai le Eptu party ya politician te chuan in thlan bak an ngai tua tak lo mi makta duai tel pun khom na tur sarkarin aphala lo nei tu ten nuar om khom tenen scientist te poin hetiang MMA hrileng tho hni na hi adar an be sei bik lova politics wang chawa hetiang din hun hi thleng kan ni lowang anti hialane in sagok hian NCDC hnena April thlatir khan in khwa khirna na zok kalpui arot toa hei hian meeting minita achuang kal nge a ma se chumi bo zui na chu om talo April thlatir khan inen kol na tura mamo oxygen le adang in dailo na athlengang ti hlau thona aom sa to antia amai ro chu April ni somnia Prime Minister chuan in kharkhip na chu akoto pani lo chuan kan puang to lowang tin India rami puite ashril thunga kumsang ni somnia thlanni chung tuma pon chuak thailo tura kanin kharkhip na wang khan
economy achiain mi makta duai telin nunna anchana thlennon tirle andu tolowane chuaya chuan local level emo lian tham lo takemoa in khar khipna kalpui arota state rangin in khar khipna lama ma anlak dan chu ai nang lo tan nuai renga April ni sompalia khan India rama mishing tamna berdotu Maharashtra chu anin khar khip pum hluma hemi ma hian damdoi in le oxygen anin dai lawa wangin vantlang mun le dorte chu anlo khar to bokane India a Sri in Siam danglam hi khovel ram sang som pasari vela mu chua anitoa chungzinga chuan Britain Switzerland le Iran tepo antela WHO chuan India Sri in Siam danglam hi ama a Britain Brazil le South Africa a an mu chua te angin atira an ngai poimo lutuk lova an thriat chian lo wang ani deuh ber April ni somni le pasaria khan a genome sequencing chiang zo ka anen chuan ramdanga Sri in Siam danglam te ain kaya ol samani hi antita zo ka chu kum sang ni le somni pakhat kumtira tang khan India rama arukin ainupto UK a Sri in Siam danglam B117 anti chu Punjab a January thla khan mu chua aninol mai boka Punjab lam chu antal buai zui ngal ta phat le ngala March ni somni pathuma khan in khar khipna an puanga heti lai hian Delhi le Punjab chu lo nei tu nuar te chuan an karton man fe thunga Delhi a Sri adar le tak chiam chhana hian lo nei tu te hi pu theih an ni pakhatin in sagoka mithiam te chuan an soyene Sri in Siam danglam to chu ron puak chuak turin kam felsa vek kanita engtika nge apuang ti mai chau anita mi puipun khom lama in thladul na chu afiusa aron hmangta aron kangzela apuak chuak ta chi arengane Punjabin UK a Sri in Siam danglam to aleng tian puan atranga kar ni hnu April ni saria khan Delhi a Shikai anpum chhota thura damdoi lama inen kolna harsatna antok zui ngalin mitam tak chu thochamin anthine Delhi hian anturna khop mai mi som anen dikzinga mi pathum chuan Sri an kaitlang puya azonin niko chung chu India rampuma Shikai mi nuai thum chuang anom toa heng aya Shikai punchak na hi khovel mun danga ala ngai lo Scientist chuan Maharashtra le Punjab te ang hian Delhi sarkar lai pui chuan chet lata se tunang hi anni lowang antia aboi thak lai bere ro chu mipuin scientist te thu soyain politician te thu soi an oi zo khi ni ante politician hovin in khar khip an hlau-chan pakhat state in thanneya centrala sarkar na changtu BJP la chu an che thawak talo le ngala Tamil Nadu a DMK in BJP thlop AIADMK an paithla West Bengal a ma sonvia ma se an tumber TMC paithak chu an hlen chuak zolova Asamai ro chuan atram ni natan sarkarna an changjui don Kerala LDF chuan sarkarna an chelbokang Modia andemna ber pakhat hrilen laia a campaign chuan state pakhat an sarkar tona sa chia hneh na achanpui theia voin mei ni hnia result chiarane rampumin khar khipna kan hma chhon le donem tia hian ramhroi tu te chuan pumpel dan andap lain America a Sri Lanka noya an mithiam White House Chief Medical Advisor ni bok Dr. Anthony Fauci chuan Sri Lanka tho hnina do hne tur chuan India chu hunenge moti chung in khar khipna kalpui le turin thu arona China a Sri adar tira damdoin anin chan lo laya ni som chunga damdoin an sa zo theyang khan mi hring nunna channa tan heti zonga malave turin acha Sri Lanka khan India chu mala thaber pol ania ma se hne na an chan main hne na hlado an chama an lom ma lutuk dewane
tuna oxygen le damdoin lam man rodang in dailo na te athleng mek zela tri in kaidar na ti hniam turin kar ni chung vel in khar khip le lok chu an mamo ber tina soi tun tuma chuan tharuk chuang in khar khip atulem lo tuna tri in kaidar kwalna a cycle ti top atok mai a in vena damdoi hi chumi chung chuan atam theyang ber sem chuani se he hri hi ando hneh thein karing tina soi a in vena damdoi chungchanga hian India chuan makta duai sompa ko chuang a thlonin ramdanga athon chuak vei hamhama kum sompariat chunglam adudu tan alak theyang atile meu chuan state sarkarin manto taka alei angai to don thunga chu po chu engtika nge sem thei aniang ti tuna chuan alariat theilo bokane